thi huna chuan eng tiknia emo zan in tlai thluk zetar ele kho har thak lungti chetok leka thlasik in tran lai velin tlang te chu ro meina bo chu huna hian fe konga lo sul ho te chu khothima cha tak ma a in thlen man tuminan kal lokanga sarkar na thak te po bang tlai in tir lu tak chungin an pen ho lokanga veng chung awring na a wai ma tlang aw chu thli na beng fu changin lo sul ho te chuan an hrevel voyanga chiat to thu ani ti chu an hre royanga ke hi kan ni ti re an hredon si lo ka chung te po phone hril mai chu adeng na lutukange ti in tlangwa tlom ngai pani khatten zual kaunan kawanga an thu hriat chuan avadeng na don em oi harsa ti takin thlen thuai an du anga nima sel an kai zat ha te azoi vek don si dan pa ngai ka chen na in chu an sing sarum rumang zan khuwa in thalai than takten an thalai pui mi thnem lo tak ruang chu sunaril ru ne van ngai hla sa in an zai du panga ka chung le khatte or in khowar an phur hle don si thendrol thazol le min hmangaya min ui em tu ten mit tuine karum chunga thu an soyanga then khatin kadam laya thil ka ti that ve chun te soin an mit thla a kan ui mel an hu chuayanga chuti huna chuan chatuana tan keizong ka chon to am kadam laya ka thil lo ti that ve te ka ti fu zan lo te po ni se lo tharen du su o arei lo ka thian kom to don hop lawani atop hlen vong to anga kum khuwa atan mu le biak tur kom to don si lawa chatuan atan mangtha vong le dusty